Good morning, Oriens. Oriens product ay kan lo ang kan lo Chrisel doon ni Mailova. Mi Chrisel lo dam lo na natin an lo ay chuan. An lo Chrisel pa na tura ni. Nepal ni yemo. India mi an yemo. Mi Chrisel lo tahiyan kan product an ay lo vangan niyang. At igin tivem. Oriens product ay velo mi Chrisel lo tak in kiat ngay karing. Kay point kakret siya umay. Insya ngayang. Mi Chrisel te mahun chu ayang china ni. Oriens member te ang may hiyan Oriens product te hi athok buang dew ni may the. Amay ro chu chane. Achan chu kan siam nge ni. Achan na kan khet chiang ni. Ram nim kan siam te hi dam lo le mi Chrisel lo te ta na kan siam ani. Dam lo ten dam na le Chrisel an lo nei le theina na. He formula hi siam chu kan ni a. Chumi wang chun nang manin main lo son phani. India rama mi te mai ni lo. Ram dang mi nuai telin mason na an lo nei pha bokani. Kan product mang tur le ai turin mi te min mai ol sam lawang ti kan khria. Mi tam tak chun product chung chang te soin. Doctor ni ami engting ya tha ti hriat. An ti fo cheu karingani. An soi du chu soi tir mai u. Ma sen ne na chun hetiang hian ni soi thiang. I doctor chun atidam chem. Orien situan atidam mak thei che sin tin. Khovela company tam taka to kan khre chewang. Wellness tele company dang te. MNC chu multinational company ti nania. Singapore remo America lamani mai thei. Malaysia te po ni masila he Oriens company hian mi te du thu sam ati puitlin sakani. Indian ten wellness industry a lotlin nan muwa. He made in India ti chuang nge hi ramso bakhat ai tama kalpui ni to. Kan ram kil khorber thleng turin. Nang nen hian kan tang ho dorani. Injing ami tam tak hin company tha tak in shrengayang. A then chu kum kwa kan thok to. A thang me kani. Ti tu te po in shrengayang. Tamil Nadu lam te thleng po in. He thu hingun takin lawngai tharau kan hena. Kan company chu kum som ni to, kum som ni pangani to. Ten ti hloma. MLTN company le company dang ten. In company ain kan company hlun to azo kan tia. Kay chuan thil pakhat ka zota. In company hian Thailand le Malaysia tele foreign hun dang ate kan kalang tiin in tiama. Eng ti angain kalpui dona tiin an ni chuan. Sar kan kalpui dona lom an tia. Kay chuan hun trail na nga kem mi ka tia. Hun thala in her chuan na fo nge tin ka han zot le a. Kalpuin tumiaw lo eng ting eng kal thei ngotang ka han ti suya. Hun tra petu formula chu product hian ia. Chu kainin kan siam chokani chu ma hun tra chu kaini hian kan pe a. Midang te ma hun siam thatu kan ni. Thil pakhat. Kan leader te khan lo chin cheola kan du chu. He Oriens product Chrisel una ta Chrisel na formula kan siam cho hi eng ang takin nge kan man tang kai ti hini. He kan product hi history la siam tu tur. Kum ka chung kan lo bei to ni a. Company dang te dam na testimony soi tur nei an ve to em. Chumi chona dam puiti kan kheto ngayem. Lo chin chero mi sang chung te me win dam na an chang to ni ti hi. Kan dam doi te hi mi chung kolung ngaya indom kun to te tan mal som na alo ni to a. Ani mek bokoni. Wellness company in may tinun tumin ma alave ngel na in an tinung zau talawa. Atial tu turan nei tat lo wangani. He hi lo chin chia kyo ro. Oriens company a hian hlot na thuruk chin hioma. Pakhat chui thiam na khani. Chui thiam na manga mason zel tur chuan manin rin tong na inei ngaya. Chu kan pe thei cheni. Mitam takin foreigners in tumin suang tuan an nei fo thina. An dream ani fo thin. Zin te pon zin fowang. Ma se mani ram siam. Ram danga hralathon chuak tura. Thaina petu chu Oriens company hini. Product kan siam tir khan hetiang associate member. Ni tura zoin ngaya siam tum kan nilem lova. Kan product hi mi puin an lamang lar ve ang ti bai se siam kan ni. Kan product hi supplement ani satia mai lawa. Mi Chrisel lo le dam lo tan po dam na thlen tu ni. Kan Oriens product hi adang lam big na enge. Engwanga thabi nge ni le. Wellness company dang te product hi nat na veng thei chau ani lain.
kan product te ro hi chuan a ven mai ba ka dam lo te ati dam thin bok hi adang lam na chu ni ka thu soi lo ngai thatu then khat te hi chu company dang join to in ni hlom ngai yang mi tam tak chuan in hne na in company chuan nan na tam tak ati dam theilawa kan company chuan ati dam mak thesin anti fo mai thei chawni chu wangin kan company a hian thata ka in thok zel ani chuan dam lo ten dam zel theinan kan product te upgrade zel ani a chuti chuan nang ni point main lo son zel thei don ani kan company a hian kumnga kumruk lo thok to te hi in om nge yang kan company thatdan chiang takam hutu te ni karing company tam tak chuan product te khal chak a han ni chau hian a than that em lai hian an product a chetel tel thin ani nima sila kan rama than ang le mi pui kan than ang zel hian kan company chu a thang ve zel ani kan company chuan kan product te hi hrisel na le dam lo te nan na ti dam na na siam chho kan ni a dam lo te ti dam na turin ani a dam thalai reng te ti dam lo na tur ni lovin in thian then khatten hei ka thian pa din ar kai pui dona ani hian ram tam tak alo fang to a company a kum som panga lai lo thok to 24 mai thei kan hmalam hun kan siam na tur chu product hrisela ani don lom ni product hrisel na chuan imma hun a siam thange yang ti ka chiang ani product thalo chuan ati chemai ni lovin re theina a thlen thin ani chu wangin thian te u ka soidu chu kan product te hi a thadang lampi ka ni ti hi kan kal zelanga product thale chang tlung tam tak alo chuak zel don bokani lau thong mi loin Orien isom thenga a product te hral thei bokani thatak le tai mata ka I thoa min thlop ta tani chuan mai sonang min thlop du lo isom du lo ni chuan kaini min en ton talin local veng cheu in zawai chung alom thu ka sia in vain lo hrisel zelula in hlotlin na ka lompui em bok cheu ni tunlai tak hi chu notice lama karil ru omna sha ngai tu na chu khoya po om theina in notice lamin karil run lon ne dewani hun man nuam vekule kalome